Lalpa Isua Krista thisena a tlan te, a mo te, a nupui te kan nih kan ham thatna te hi hetah hian fiah takin kan la hmu leh dawn. Chumi hnuah chuan Setana chu kum sangkhat phuar a awm ata thlah leh rih a ni ang a, Rorelna pangana ve thung chu a bikin Ringlomi mi suaksualte ho rorelna a ni ang a, he rorelna awm lai hian khawvel leilung suala fan chhuah universe pumpui hi Petera thawn hnih bung thum chang sarih ah hal ral vek a ni ang a, khawvel leh a chhuawm zawng zawng te hi tihchhiat vek a ni ang a. Chu tak chu thupuan bung 20 chang 11 ah khan lei leh van chu a hma ta thlawk bo a, a awm tawh lo a ti. Tuifingriat te pawh a awm tawh dawn lo. Vanah thutthleng var rorelna hmaah chuanin hnam tin chi tin Vawinia kan zir hremhmun chi khat Tartaros ah vantirhkoh thenkhat an nihna pawm lova he thutthleng va rorelna ni nghak a thim zinga thim hnuaia chatuan phuarna phuar chunga an tluk atanga vawiin thleng lang miah lova phuar ho te pawh kha helai hmunah hianin engtia hrem tur nge niang tih degree an pe dawn, degree chhiahna a ni. Chumi ah chuanin he rorelna thutthleng va rorelna pangana a ni a, a tawp khawk a ni. Kha kha tlangpui a ni. Kalvari tlang rorelna. A tirah chuan pakhatna ah Kalvari tlang rorelna pakhatna. Subject tur chu sual thu hla a ni. Chuan a hmun Calvary tin a hun engtik vel nge ni kha AD 33 vel. Pangana, Rorel chhan subject kha sorry misual te. Chuan rorel rorel chhan. Chuan a result. He Calvary rorelna hi AD 33 vel khan tihfel tawh a ni. Hun kal tawh a ni. Chuvang chuan Kohhran Kohhran bul lawkah hianin dawhkan a awm a, tichuanin no a awm a, tichuan chhang a awm bawk. Hei hianin Korin lehkhathawn pakhatna bung 11 chang 25 ah khan Chutichuan Lalpa chhang chu kan ei a, no pawh chu kan in apiangin Lalpa thihna chu a lo kal leh hma lo zawng kan entir thin a ni ti. Lalpa chhang leh no hi leh Kohhran hi inzawm an ni, hei hi then hran theih an ni lo. Kohhran awmna hmun apiangah Krista taksa body awmna hmun apiangah hian Lalpa chhang leh no hi a awm zel, table a awm zel. He ka table hian hun kal tawh sual thua rorel kan nih tawh thu, kan sual man avang kan thih aia mi thihsaktu Isua hi kan aia a thi chiang a ni tih leh kan thih aia thi a tho leh ta zawk a kha. A rawn kal leh ngei dawn, a lo kal leh hma loh zawng, a lo kal leh ngei dawn tih chhinchhiahna a ni tlat table hi. Engvangin nge Lalpa zanriah sacrament kan kil thin? Pakhatna ah Isuain kei mi hriat reng nan ti thin ro a tih hi thupek a ni. Paih hun hun leh phur hun a tih chi ni lo a, thupek tih ngei ngei tur chi thupek a ni. Isua thupek a nih avanga ti kan ni. Pahnihna ah Lalpa Isua hi kan thi ai a thi chiang a ni. Min chhandam chiang a ni. A taksa leh thisen hi ka tlan, keimah tlanna tur a lo ni chiang a ni tih entirna a ni a. A thisena min tlana min leitu leh mi chhanchhuaktu Isua hi a rawn kal leh ngei dawn a ni tih hi a tarlang nghal a. Chuvangin he table leh kohhran hi then hran theih a ni lo, inlaichin an nei tlat. Kan sual thu hla ah chuanin khawngaihna zarah chin fel sak tawh kan ni a. Chuvangin Rom bungria chang khatah min zawm lawk ro, tu pawh Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng reng awm tawh lo. Aw, tuna i dinhmun chu Isua Krista zara thiam loh chantirna i chung thu a awm tawh lo. Sual avanga inthiam loh i nei a nih chuan Isua Krista thisen a tlan tawh i nih tih i hriat chian leh a ngai ang. Hei pawh hi nakinah kan la zir zel ang. Sual thu hlaah Eden bawhchhiatna sual avanga hremhmuna tla tur, chatuan mai dila hremhmuna tla tura rorel saka hmaba kan lo neih thin kha kan thih aia mi thihsaktu Isua Krista Kraws-a a inpekna avang khan Chhandamin kan awm tawh. Chuvangin nu pum chhung atanga kan lo piang phat mai hi hremhmun fa piang sa kan ni a, mahse Isua kan aia a inpekna leh mi tlan tawhna avang hian mi tlan tawhna avang hian Eden bawhchhiatna hi hremhmun tlakpui tham a ni tawh lo. Eden bawhchhiatna sual avangin tumah hremhmun an kal tawh lo vang. Kan tih tel pawh a ni lo, kan duhthlan pawh a ni lo. Nu pum chhung atanga sual a pai, sual a hrin kan ni a, Eden bawhchhiatna sual avanga sual a piang kan nihna hi hremhmun kalna tla tham a ni tawh lo. Engvang maw? Kan tih tel lo bawk Adama hnuhnung zawk Isua in Eden bawhchhiatna avang a kan sual zawng zawng hremhmun fa kan nihna zawng zawng chawp khan he Kalvari tlang AD 33 bawr velah khanin min tih tawp sak daih tawh. Bawhchhiatna avang hian hremhmun tumah an kal lo vang. An bawhchhiatna avanga an thih ai thihsaktu Isua rin loh avang zawk hian hremhmun an kal tawh dawn. Eden bawhchhiatna sual hi hremhmun kalna case Krista Calvary Cross rorelna court chinfel sak tawhna zarah hremhmun kalna case tling tawh lo. Amen! A tling tawh lo. An aia kan aia inpe Isua a inpekna an rin loh avang erawh chuan inhremhmun an kel dawn a ni. Pathianin a ngaihdam theih miah loh sual chu kan sualte avanga thi tur kan nih laia kan lawyer tha ber Isuain a nunna thap a a inpek a, Isua kan thih aia mi thihsaktu Isua Krista zara fel lo chung chunga mi fel a min puan a chanchin tha rin lo avang zawk hian hremhmunah an kal dawn a ni. Chu chu hriatfiah a ngai. Chuvangin Isua Krista ah awmte tan chuan Engtia awm nge kan nih? Korin lehkhathawn, Korin lehkhathawn pakhatna bung, pakhatna bung khat chang sawmthumah chuan, Tin, ama zarah nangni chu Krista Isua chuan in awm a ni. Amah chu kan tan finna ah siam a ni a, felna ah te, tlanna ah te nen, thianghlimna ah te nen. Chuvangin a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se. Isua Krista hi kan tan finna ah, felna ah, tlanna ah siam a ni. Isua Krista khan awm tirin kan awm a ni. Engtik lai khan kan lo awm reng kan hre lo, mahse min awm tirtu Pa Pathian ngeiah dah kan lo ni a, awm tir kan lo ni a. Chu Isua Krista kan aia inpe a, awm apiang te tan chuanin sual avanga thiam loh chantirna reng reng hi khawvelah a awm tawh lo. Chuvang chuan Kalvari rorelna ah chuan sual man chatuan hremhmun thi ngei ngei kal ngei ngei tur te kha Isua Krista kan ami awhsaktu a zarah kan heti chung chungin mi fel a puan kan ni. Pathian fa a pawm kan ni. Midika pawm kan ni. Chu chu nia kan vanneihna em em chu. Isua Calvary Cross ah a thi a, mihring lamah chuan amah kha a thi a. Langtlang lamah chuanin lang thei lamah chuan amah Isua kha taksa ngeiin a thi a. Lang loh lamah chuan keini pawh Isua thih rual khan thi a pawm ve kan ni. Chu chu Rom bungruk chang khat chang, chang khat tanga chang ruk ah. Tin, keini, ka kei, keini te, keini zawng pawh, keini pawh hi Krista thihna ah chuan baptist in kan awm a, tin, a thawh lehna pawh chuan tihnunin kan awm ve ta a ti. Sualpu taksa chu tihboral a awm theihna turin kan mihring hlui te chu a hnenah khen ve in awm ve ta. Chuvang chuan he Calvary Cross rorelna ah chuanin nang leh kei kan pass tawh, pass tawh kan ni. Calvary tlang rorelna ah chuan nang leh kei hi Isua Krista zarah mifela pawm, thianghlima puan, tlan tawh kan nih avang hian sual thu hla ah rorelna hmaba kan nei tawh lo. Chu chu chanchin tha a ni. Kan hrethiam maw? Tin, he rorelna ah, he Kalvari tlang rorelna paltlang tawh ringtute hi Isua Krista rorelna thut phah hma kan thlen hma zawng rorelna hi ti hian a awm leh a. Rorelna pakhatah hian thensawm leh a ni a, pakhatnaah chuan fa anga rorelna chuanin thununna a keng a ni. Pahnihnaah chhiahhlawh. Isua Krista a tlan tawh kan nih hnu hian chhandam nih kan inhriat hmaah kan pianpui mihring hlui kha a bo em? La bo lo. A la bo lo. Bo lak bo a hnekin a fa kan nih min chhinchhiat a Thlarau Thianghlim hi kan chhungah a rawn tir ta zawk a. Na lawm hi? A rawn tir ta zawk a, kan pianpui mihring hlui hmanna chang pawh kan hre lo, kan life emaw kan lo tih thin kha a lo ni aw zawng lo. Keini kan nunna chu Krista a ni zawk, ka nun thar a ni a. Mahse he mihring hlui thiam lo chantir tawh, Kraws a khen beh tawh mi zia hi kan chhungah hian a la awm reng a. Mahse Pathian lamah, a kheng bettu lamah chuanin thi tawh a ni. Petera bawng hnih chang 24 ah min zawm lawk teh u. Sualna lamah chuan thi tawhin felna lamah kan nun theih nan ani chuan a taksa ngeiin kan sualte thingah a phur a. A phur dawn nge a phur tawh zawk? A phur tawh zawk. Eng atan nge phur? Sualna lamah thi tawhin felna lamah kan nun theih nan a phur tawh ni lawm ni? Calvary Cross AD 33 velah khanin Sualna lamah Thi tawh in. Eng lamah nge maw? Sual lama thi tawh in. Sual tih thi hi Pathian tum a ni em? A ni em? Sual tih boral hi a la ni lo. Isua Krista vawikhat lo kal chhan hi sual te tih boral hi a la ni lo. Misual chhandam. Pahnihna ah sual lam kawngah misual sual a awm thei lo tih thih phawt hi ni. Suahsualna hi a rem theih nan hian sawrkar leh khawtlang an tang rual a, vawiin thleng a rem em? Rem a hnekin e, a pun lun tulh tulh dawn. Isua a lo kal hun a hnaih hunah a hnaih leh zel tawh a, Isuain chutih hunah phei chuan hmangaihna a dai ang a, Nuam tan ka ang zau ang. Suahsualna hi e a pun lun tulh tulh zawk dawn. Isua vawikhat lo kal chhan hi sualna ti reh tur emaw, ti bo tur emaw a lo kal lo. Sual lo a awm thei lo mihring hlui mi zia tih thi hi ni an kal chhan chu. Chuvangin sual lamah chuanin thi tawhin Sual lamah thi thunga thi tlata felna lama kan nun theih nan Isua khan kan sualte Kraws ah a phur zo tawh. Chuvang chuan vawinia hianin a phur dawn pawh ni lova a phurh tawh zawk avangin vawiin Pathian mithmuha i dinhmun chu sual lamah thi tawh i ni. Raja leh Kuva hi awm lo turin tan la hle mah ula. Mak ka ti chu Malaysia a rawn um phak cheu kha chu le a hnai ve deuh hlek a. Tuipui ral eng emaw zat ka hla tawh lutuk pawh a rawn um zui zel. Sam ziaktu in thatna leh ngil nena chuan Mathelo min um zui ang a ti ang deuh. Raja leh Kuva te leh Zial te hianin Raja leh Kuva leh Khaini te hianin Mathei lovin a um zui zel chu. Raja leh Kuva awm loh zawng leh timang zawng leh tibo zawng hianin Isua vawikhat a lo kal chhan a ni miah lo. Raja leh Kuva lova awm thei lo nangmah zawk kha a tha a tha law law hi ni a thil tum chu. Thi tawh reng reng chu Rome boruak, Rome boruak chang sarih chang riat chang kua kha chhiar la, thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh a ti. Sual thah a tih rem a tih tawp hi Isua vawikhat a lo kal chhan a bitum chhan a ni lo. Sual lo a awm thei lo, rahza lo a awm thei lo, kuhva lo a awm thei lo, zu leh sa lo a awm thei lo, nangmah nangmah zawk kha a thah a thah law law hi ni. Repair pawh a tum lo ve. A tha a tha law law hi ni. Chuvang chuan ni sualna lamah chuan thi tawhin zaninah history thar i identity thar i hawnpui tur chu sual lam kawngah thi tawh i ni tih i hre tlat rawh. Thi tawh i ni. I thihna i chian chuanin thaw lehna a pui chiang leh mai ang. Paula khan a chiang kuang thei sin. Krista hnenah khengbeiin ka awm ta. Khengbei apiang chuan nung tawh em? An thi a ni. Krista hnenah khengbeiin ka awm ve ta. A thi chiang tih a hria. Nimahsela ka nung. An nung a kha a la awm reh ta lai a, mahse a nung zawk kha tu nge eng zawk kha nge nung tih a hre chiang. Kei Paula, Saula ni thin kha chu a thi tawh, nimahsela nung hi a la awm zel a ni. Chu nunga chu kei ka ni lo, ka thi aia thi a tho leh Isua hi ka chhungah lo nung zawk a ni ti. I thihna i chian, he cross hi i chian chuanin, Raja leh kuva awm loh zawng a baih vak ni lo. Mithi hi kuva lo awm thei lo, zu leh sa lo awm thei lo, zia lo awm thei lo hi a ruang chungah hian in dah teuh la a in ai ang em, a zu ang em? A thi tawh a ni. Chuvang chuan thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh a ti. Zaninah hianin I identity thar i chhartu Calvary Cross rorel tawh saina a goal a ken a ken kawh pakhat chu sual lam kawngah thi tawh i ni. Thi tawh i nih avangin Paula phei chuan bungruk chang 11 ah chuti chuan chuti chuan nangni pawh ama zarah sual lamah chuan thi tawhah inruat ula Lalpa Isua Krista avangin Felna lamah chuan Pathian lamah nungah inruat rawh u. Pathian pawhin chutiang chuan min ruat tawh a, keini pawhin in ruat ve zel hi sual thil tih theihna laka kan chhuah zelenna kawng awm chhun a ni. Chuvang chuan he Kalvari Kraws-a rorelna ah chuanin nang leh kei hi chin fel tawh kan ni a, kan thi ai Isua hi kan aia representative a thi, representative in aiawhin a thi. Isua a thih kha lei lamah chuan Isua in chauhin a lang a, Pathian lamah Isua chauh ni lo, kan a a aiawh a thih sak a te keini pawh kan lo tel zel. Hrethiam em? Kan lo thi tel ve zel. Isua thihna kha kan thihna a min pawm sak a, min puan sak a. Chuvangin zaninah hian sual lam kawngah Thi tawh i ni, thi tawh kan ni. Sual lam kawngah thi kan nih rualin Pathian lam felna lamah erawh chuanin Krista zarah nung kan ni leh ta tlat. Chu chu he rorel tawh sa Kalvari-ah hian, Kalvari rorelnaah hian tihchianin a awm a ni. Sual man thihna lakah keini chhanchhuah kan awm a, Misual thiam loh chantir tur dik tak ni si kha, kan aia inpe Isua Krista inpekna zarah nang leh kei hi thiam kan chang ta a. Chuvang chuan Calvary Cross the past, kan chung thu sual thu hla rorel tawh kan nihna hi kan chian phawt a ngai a. Mahse, chumi hnuah chuanin sualna ah leh tisa chakna inhnamhnawih a nih chuanin Fani hmun, fadin hmun atangin thununna hi i la hma bak dawn a ni. Pathianin Hebrai, Hebrai, bung 12 ah, chang sawm chang 11 ah, changa atangin pawi lo, changa atangin chhiar anga hmu mai ang. Thunun lo fa reng reng hi fa ni ngai lo. Fa reng reng chu an tihsual a, kawng dik lo an zawh hunah pa ten, nu ten an thunun thin tih Hebrai pawh khanin lei lam nu leh pa leh fate inkar inlaichinna dan kha hetah hian a rawn pho chhuak leh. Chutianga thununa kan awm chu min hmangaih vang a ni. A thianghlimna kan ṭawm theihna tur zawk a lo ni. Fa anga thununna hi Isua a lo kal leh hma loh zawng. Thununna chu tu tan nge ni? Thu awih tan a ni em? Ni lo, thu awih lo ho tan a ni. Rilerah fate zingah pawh chhul khat kual a piang theuh theuh pawh thu awih zual an awm a, awih lo an awm a, luhlul an awm tlat mai a. Kan thenawm pakhat, kan thenawm pawh pih vak lo hi nia. A vuak deuh reng mai hi a ngai a, a pa in tum khat phei chuan vuak rual khanin kan vuakna thawm leh kan hauhna thawm avang hianin thenawm khawveng zawng zawng an fing zo vek tawh a tia. Pathian hrin ril a rah reng reng chu sual kawngah lo accident palh pawh ni la, tisa chakna lo zawh palh pawh ni la, i chhungril a mi hrang thlarau thianghlim strict lutuk a khanin chutianga i awm chu a phal thlawt lo. Pathian hrin chuan duh duhin thla a zap thei lo, duh duhin a khawsei a khawsa thei thlawt lo tih hi. Chuvang chuan fa anga ro mi rel sakna hi a awm a ni. Korin lehkha thawnah khan Korin khua Korin hovin Lalpa zanriah nawmnah nan an lo hmang a, an lo hmang dik lo va, mi tam takin an chhiatpui a, mi tam takin an natpui a. Tahchia chuan tirhkoh Paula'n Khun takin mahni ro inrel chu ni ilang chuan rorel sakin kan awm lo tur. Nimahsela, rorel saka kan awm a nih pawhin khawvel mite nena thiam lo changa kan awm loh nan Lalpa thununin kan awm thin a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin, fa anga min treat na ah chuanin hmangaihtu Pathianin a hmangaih te hi thu awih loh vaih chuanin min en liam mai mai tawh dawn lo. Chuvang chuan maw ka chhandamna a bo lo tia duh tawk a khawsa thei hi chu e, khawsa thei a ngaihtha tak a khawsa thei, bo thei lo chhandamna thurin nei si a, duh duh a khawsa thei a ngaihtha tlat. Suahsual rawngbawlna habit zenghet an nei tlat thei te hi fa tak an ni lo, sawn an ni tih Hebrai lehkhathawnah fiah takin kan hmu a. Chutiang chu vawiin lo kal khawm te hi kan nih ve loh avangin Pathian ropui rawh se. Kan ni ve lo tlat mai ni. Kha rorelna pahnih a awm leh ta a, chu rorelna pahnih chu chhum zingah Isua Krista rorelna thut phah hmaah Isua Krista rorelna thut phah hmaah a ni ve tawh thung ang. Korin lehkhathawn pahnihna aw pahnihna bunga changkua atanga changsawm Tichuan, Korin lehkhathawn pakhatna bung thum chang sir tangin chang sawm. Tichuan, Korin lehkhathawn pakhatna tho bung li changa kha i study teh ang u. Sual avanga thiam loh chantina hi keini a hmangaih a tlan tawh te tan chuan a awm tawh lo va, keini he lamah chuan kan fihlim tawh, kan fihlim tawh. Kha Korinth lehkhathawn pahnihna bunga chang kuatanga chang sawm kha han bih suai teh ang u. Enge kan hmuh tak kha? Krista rorelna thutphah hmaah chuan tih lanin kan awm vek tur a ni si a. Aw! Kan, kan, kan Sap ah pawh we, our, we, we, we. Kan, kan, kan tih hi Korin lehkha thawnah ringawt pawh hi vawi 26 a awm a ni. Chu chu ring lo mite rifar pakhat mah a awm lo va, ringtu khawihna avanga tlan tawh nang leh kei chanchin a ni. Chuvangin sual thu hla ah khawvel huap misualte sual Calvary Cross ah rorel sak an awm tawh hnu pawh hian ringtu a kohren a hmangaihte chung thu ah sual thu hla ah ni tawh lovin thil tih thu hla ah Krista Rorel a thut phah hmaah kan za in tih lanin kan awm leh dawn. Chu chu sual thu hla ni tawh lo vang. Thil tih, kan thil tih hi eng ang nge a nih? Lalpa leh a Kohhran tana kan inpek chhuahna te, kan inhmanna zawng zawng te kha eng zat a tam nge a inpek chhuah a inhman tih lam aiin eng rilruin nge a inhman a inpek tih lam kha He Krista rorel thut phah hmaah hianin chei a ni dawn a ni. Eng zat leh engtianga nasa nge kan inpek tih lam ai mah hian Isua chuanin eng rilruin nge kan inpek a rawng kan bawl tih hi a en fo tah hianin a lang fiah dawn. Engtin nge tih tak kha? Chuvangin tiro awm ila, awm suh ila, ama lawm zawng mi nih kan tum tlat thin a ni. Hei hi tirhkohte resolution thutlukna, decision, nghet taka an siam chu a ni. Awm ila, awm suh ila a tih chu engtik lai pawha thi thei reng dinhmun a ding an ni, an dinhmun a derthawng tlat. Engti zawng pawn thi ila, sar thi pawh thi ila, la nungdam hrih pawh ni ila, kan hausak pawhin, kan retheih pawhin, kan tluan pawhin, tluan loh pawhin, kan pachhia emaw, kan patha emaw pawh ni sela, kan thil tum leh kan thutlukna chang ber chu kan thi aia thi min tlantu Isua Krista kan Lalpa lawm zawnga awm hi ni kan tum thin ni ti. Engvang a tum nge ni? Chaw awm ila awm suh ila amah lawm zawng mi nih kan tum tlat a ti a. Pathian hrin dik tak chuanin hringtu Pathian lawm zawng hi a kawng awm chhun a ni tih a hre tlat. Duh duh a khawsak a chet a thlazar vak leh veivung lam vak kha a lang lo hrim hrim. A lang lo hrim hrim. Chuvang chuan awm ila awm suh ila amah lawm zawng mi nih kan tum tlat a tih avang khan engvanga tum nge ni? Engvanga tum nge ni? Khawvel mihring mitin an hmuh phak lo he rorelna Isua Krista rorelna thutthleng hi an hmu reng. Rawngbawla an vah an vah lai te khan e, tirhkoh te hian thlarau mitin nakinah vawiin kan rawngbawlna rah hi chumi nia chuanin en leh vek, en nawn leh vek, audit leh vek a ni dawn tih an hre sa. Chuvang chuan zu ip lo, sai lo, langtlang sual pakhat mah an ti lo chung pawh khan an rawngbawlna dan kha nakinah hianin lawmman hmu tlak a ni dawn nge ni lo tih hi ni. Rawng an bawl an vah vai laia an target leh an buaipui ber chu. Chuvangin, engvangin nge Pathian lawmzawng mi nih an tum ka nawn leh dawn? A hnuai kha an chhiar leh teh u, mitin kan thil tih ang zelin a chhia emaw a tha emaw kan tih pawh kan tih ang zela kan hmuh theuh theihna turin khawiah kan khawiah kan lan dawn? Kan Lalpa Isua Krista rorelna thutphah hmaah chuan tih lanin kan awm vek dawn. Tih lana tih lan leh tur kan ni tih hi e an lo hmu sa diam tawh. Chuvang a ni an rawngbawlna pawh an duh tui an uluk fo ni. Nun uluk tih te hei e, khi lam dang an in tan ni. Kawmchhak kawmthlang awm loh avang leh a rem avanga uluk eng emaw avanga uluk lam ni lo. Khi lam hmuh lo min hmu thin tu, mi min hmuh lova a remchan lai tak pawh min hmu reng tu Pathian avangin a ni an nun an lo uluk zawk ni. Mandalay-a hotel pakhata ka han lut a, eh kha a ang lo a, counter-ah. Chawlhah dam lai tak mai khanin Saikata ma pakhat hi a rawn kal a. A ku nu nu li ri sih le, nu nu li ri sih le a rawn ti chiam mai a. A sawi dan ki kha ka hre si lo va. Eng nu nu nge ni ka ti a, ani phak hawng kha lo nia. A man pawh tlem te, tha si tlem te a awm a ni a rawn ti chiam mai a. Eeh sorry khatiang kan ti ve lo, kei phei chu rawngbawltu ka nia. Ka han ti Maw Moses Pastor hi len hluk den aw hluk den aw Khei Chanchin tha han hrilh ngaihna chu awm lo re Hla lutuk hla lutuk Mihring puite hmuh theih chin a fel fu mahse hmuh loh lama Kuyukaya khawsa leh mai thin hi tirhkohte zia ni ve lo. Langtlanga mipui min hmu theitu ten an hmuh tawh loh hnu pawh hianin tuifingria chhunga dawn tial nu rilru leh sikku zin zawng zawng hre pha vek thei, kawmkar thil zawng zawng hmu tlang thei Pathian hianin min hmu reng a ni tih an hre tlat a. Khi lam avang khian he rorel thut phah hi an hma a thu reng a awm reng a, an hmu reng avang hian an rawngbawlna dan pawh an uluk phian mai a ni. Chuvang chuan tuemaw te fak hlawh beisei a baih vak ni lovin khi lam fak loh palh hlau a rawngbâwl hi nakinah point a nei. Rah a tha. A tlo ber zawk a ni. A tlo ber zawk a ni. Chumi ni ah chuan kan zan hemi hmunah hianin tih lanin kan awm vek dawn. He Krista rorelna thut phah rorelna hi mei nen tehkhin a ni. Chhiar leh ang, Turin lehkha thawn pakhatna bung thum chang sui tang khan han chhiar deuh kan vaiin chhiar ang u. Mei nen tehkhin a ni. Aw, Korin thawn khat. Chuan. Ni lo, ni lo, ni lo, ni lo. Bung thum Ờ, ngồi tiểu, ngồi tiểu. Ồ, ni. Bung thum dik tho chang sawm atang khan ti mai teh u. Chang sawm atang khan eh chang sawm pakhat atang ni mai rawh se. Sawm pakhat atang khan. Lungphum rem tawh sa lo chu lungphum dang tuman an rem thei tawh si lo va, chu lungphum chu Isua Krista chu a ni. Tin, lungphum chungah chuan duhawin rangkachakin emaw, tangkaruain emaw, lunglam tamin emaw, thingin emaw, hnimin emaw, buhpawlin emaw in sa sela, mitin hnathawh chu a lang tawh ang. Ni chuan a ti lang dawn si a, meia inlar dawn avangin mei ngei chuan mitin hnathawh chu eng ang nge a nih a fiah tawh ang. Tu hnathawh pawh a chunga a sak chu a awm reng chuan chu mi chuan lawmman a hmu ang. Tu hnathawh pawh a kal chuan chu mi chuan a chan ang. Amah tak erawh chu chhandamin a awm ang. Amah erawh chu meia lo lang ang mai a ni. Aw, a fiah mai lawm ni. Mitin rawngbawlna leh thil tih hi he kan Lalpa Isua Krista thut phah hma rorelna ah hianin tih lanin a awm vek ang. Quality nei leh nei lo hnathawh chu hetah hian a lang dawn a. Chuvang chuan Korin lehkha thawn pakhatna bungli changa ah khan Tupah a hun hma hian engmah hi fiah reng reng suh u, Lalpa a lo kal hma loh zawng. Ani chuan thima thil tih ruk zawng zawng chu a rawn engah a rawn la chhuak ang a, mihring thinlunga tum te pawh kha a rawn ti lang bawk ang. Chutichuan, chumi hunah chuan mitin Lalpa hnen ata an phu tawk ang theuhin fak an hlawh ang. Korin lehkhathawn pakhat a bungli changa ah kan hmu. Chuvangin, vawiin ringtute thil tih zawng zawng rorelna hi Krista lal thut phah hmaah a ni ang a, sual thuah van kai nge kai lo vang, a sual hi ngaihdam a ni nge ni lo vang tih lam ni lovin lawmman hmu tlak a ni nge ni lo. Khaw sawma hotu ni tlak a ni nge ni lo nge khawnga ah chauh nge a member che che ah chauh nge tih reward leh ward loh chungchang thu hi hetah hian in cheiin a awm dawn a ni tih Bible in fiah takin min hrilh. Chuvang chuanin ringtu mi piangthar tawh tan phei chuanin thih hnupiah thlarau khawvelah he rorelna hi kan hma bak tlat avang hian Pathian leh vantirhkoh hmaah Kan hmaite a uan ve theihna tur chuanin kan nunte hi uluk sauh a ngai zawk a ni. Kan rawngbâwl dan pawh hi duhtui sauh a ngai a ni tih hi Pathian thuchhuak a ni. Kha kha Isua Krista rorelna thut phah hmaah kan nih dan tur chu a ni. Kan hrefiah em? Umm. Tichuan. Chumi hnuah Kohhran chu vana lak chhovin a awm tawh a, Isua Krista nen engtikah mah inthen tawh lovin a hnenah kan awm fo ang tih hi Thesalonika lehkha thawn pakhatna bungli sawmpariata Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Chutichuan, Krista thi tawhte chuan tho hmasa anga keini nungdama la awm renga te chu Krista hmuak turin chhum zingah te khianin lak chhovin kan awm ang a, Lalpa nen kum khuain kan awm tawh dawn a ti. He kohhran lak chhoh a nih tawh hnu a la chhotu lu Krista hianin a kohhran ho nen a inthen hrang tawh lovin sazu leh mei ang kan inum zui zel ang. Kan inzui zel ang a, kum sang lalram a ro a rel leh kan rel ve ang a. Engtikah mah inthen tawh lovin kumkhua in Lalpa hnenah kan awm ang a, vanah awmna kan awm ang a, khawi hmunah pawh kum sang lo ramah chuanin Jerusalem hi headquarter ah hmang dawn a, Isua awmna hmun apianga awm hi thutiam ropui tak a ni. Thatna leh ngilneihna chuan ma thei lovin ka dam chhung zawng mi zui zel ang a, Lalpa inah kumkhua in ka awm tawh dawn. Pathian hnenah Lalpa nen Krista nen kumkhua in kan awm tawh dawn. Chumi lai tak mai chuanin Juda a vawikhat lo kalna Isua lo hnawltute Juda ho ve thung chu he tih duh dahna hnuaiah hianin hrehawm takin an la khawsa dawn chiang a ni tih hi Ezekiel-a pawh khanin a lo hrilh lawk daih tawh. I en lawk ang u, chang sawmhnih ah, bung 20 ah, bung 20 chang 34, thum riatah khanin en teh u. Bung 22, 19, 22 te kha en chiang lawk teh u. Chu chu Jeremia pawhin a lo hrilh lawk tawh a, Jakob-a lungngaihna bung 30 chang thum chang li tanga chang sarih ah khanin Jakob-a lungngaihna a ti hial a ni. Helai hmunah hianin Juda ho ve thung chu sakawlh rorelna hnuai.